Pasalțha Ngamtawna Romei kara khian Bung-5 zan ina changin kan chiar vele chandon to anga kan thon thu chiar te hi in WhatsApp omna group shanga te min lo share sak vezel turin kan ngen chewa tin min la subscribe lawin omani chuan min lo subscribe sak bok turin kan han ngen le chewani chiar chanang o ngamate pahnih chu anlo hlau thong dun kher mai sai nu na po chuan apa chu makti mel takhiana en hau maya chutiangin apa chuan anga yang ti reng alo ring phasi lo ngamatak po chuan nuam lawati in a in thiam lo ril ru kher maya hedar sen khonula mel tha hian boina mayem ni aron thlen sak don le anlal pa chu han chana du viau lain mi thinrim lai lo tong chu thaberin a she si lawa anwane siamin khonbol upaho anlo lut ta hlau maya sai nu na te ho chu an thohwai hloma khonbol upa te zinga mi thang ru ma chuan chutia arin lo dewa lal in chunga thangpui a han muta thut mai chu makpo atizok ya la lal khonbol ni ve ve ta chu thangpui nu le pa te nen hian an lo in shepo ve to hle china mase an khopani inkar bo ruak a chatte chiam lo wangin an in thlo po ton ngai ta meu lo zo kani chutia thangpui mela han mu thut ta ka chuan ham haideu tak chung hian e khai hei chu dar sen khonula mel tha thangpui kha ni mo engtiti a kanlal in chunga dai ka han mu tak che chuni a han tingal sok soka lalpa chuan in lo in sherenga ni mo hei azia lo khop mai darsin khop Pasalțha shang chi na hlavin an ron zan chua ani oma ma se shang chi na chuan zuin anu le pa te chu atha saka thangpui hi nupuya nei lui nge tuma shwai ho alo tum mek lain ka fa pa te hian an wachan ban ta hlawani oma sin a han ti deuh du a thangru ma chuan makti tak chung hian thangpui inu le pa te chu an boral to tak takem ni awamak ngai don vele kan shang chi na chuan ka thina vatirim tak em o ti in angoi wangwanga mei che thin lungpu ti taka thangpui po in chutia ama khongai tu ni om takle chongkam chuan acha aron ti chuak thar le thut maya in su man lek lavin a chapta zoi maya thangrum a chuan laina taka kwa pa in thangpui lungai reng su o inu le pa te om to lo ma se keini kan ladam chung hi chuan ila fasha ho lawania mangai om tak hiana hanti a thangpui po chu in sut fai chung hian abu ngata amit tui chu akutina han shu faya in thiam lo ni om tak hian akun chia la thangru ma chuan thangpui tiro kan in lama ka zuk shwai don che emni inu cha te po in I chanchin hi an shia thuna chuan an thina varim don lua em o se chil deuh rap chung hian a hanti a thangpui ero chuan kapurum milo je thiam sham don ya hei in khwa hian chung ko thatak mai ka char chhuwa ka an kyanga om hi ka thangri zo ke a hanti thop deuh sata chu chongkam chuan thangru ma chu deng dot ni ber hian alang makti om taka thangpui en pa chuan keini lo chu he khwa hian laina bel tur nei hau lavasin tunge kan chung te ti chule tia hanzo chuan lalpa chuan lo chan khal thua ya hei ka fa pa hian ama chan chuak tu ber Ngamtawna te kianga om tur hian alo ti tamai ni oma sin mole ka thulawa thutlung na lo siam maya wangin ka han kam khat deuh nge a ma se sai lovin kan ti to chu kan sut vele ni ne ngai love ama nula hian adu te ni ngot lo chuan Ngamtawna te kianga chuan thlamuang takin om ro se alo ti ta hlau maya thangpui chu alom ru kher mai thangru ma ero chu alom lo mel em thunga mawata na alo o ru ngoi thangpui chu engti konge motala an ina om tir dan tur angai tu aru never dik tak chuan tun ma dai khan thangru ma hian a fapa te tan thangpui hi aru kin alo bedai to a
ma se thang thuya khan thang ruma mi zia hi alo hre chiang ema mi chapau le du am tak ani zia te po a hai hlek lova chuwang chuan thang ruma palai te po alo hnar to nge ani hei hi sherengin thang ruma hian tun hi hun rem changa la in thang pui chu engti konge motala athu hnuai da thei dan angai tua ru ngal chat mai ani khonbol upadang te po an lo lu chak loma ngama te chuan thut vereng chunuam an ti lawa wangin komchar lama chuan an chuak phei ta daya sai nu na chuan ngama sha tur tok lek khian kan khonbol upa le afa te laka hian phim khur hle angche nichina amit menga khan thil thalo tak ti tum omin ka hmu ni aron tiru sara ngama po chu lo bu ve nguta a chian pa ne na chuan iti dik khop mai a mel kha ka ngai nat lo zong takani a han ti ve a sai nu na chuan a fanu e roi ngai na hle ni lom ni nui chung hian a han ti a ngama chuan teu nang o sai lo lal fanu kani emo inti ni om fashion hian a hoi sang wa mai le ngala ke ni ang tan chuan a bia ka han bia ngam rual po vani nek su ati char maya thangpui po chuan ngamate thian dun chu ron zui ve ngal thwain an bula ron thlen chuan kareile awa han mual pho the ngai vele aron ti ngal phong maya sai nu na chuan a engwang te ngot chuan mo ti in alo zot ngal wata thangpui chuan in ma aka han tap taringot mai khamole ti in alo changal wata sai nu na chuan thil om lo po ni hleinem in thiam lo du reng su kan she thiam lu tuk chenia ti in alo nem thua ya ngama chuan thangpui chu en pa in pui kan khonbol upa ti nen chuan engti ti a lo in chung khat nge mo in ni chia le chung te in nei thu reng I soi box si lova ti in han zo ta thangpui chu han ngoi deuh wanga chuta muang chang hian thisen lama chuan in zom na engma kan nei lova ama ero chu kapa hi khonbol upa ve tho ani awangin engtin tin emo han lo in sia a chuan I kapathang ruma hian na fapa deng ruma tan min run bia a ma se kapa ina lo narani oma sin mole han inti chung khatlu tuk tur po kan ni love ati chuan sai nu na le ngama chu makti zet hian anin mel du na sai nu na chuan chu ti ni zongin a thatlau chu thangpui kan shildot mayang che o kan khonbol upa tong kam thiam taklaka hian film khurang che a tong kam na la I tol thlu hlau da ange a han ti a thangpui po chuan chethiam tak chung hian ka siasin khatiang mishing kha chu ka huat zong takani zoite hian a han ti sapa sai nu na tapek chuan ani le ka chian pa hi I hotel vm fiam thuti tak deuh reuh chung hian han ti a thangpui zakchu sen deuh apa lai zeta ngama chu en pa in ani te chu adang dai lom a han ti thlaroka sai nu na chuan nui kur chung hian enge dang lam na chu ti in han zot zui le shama thangpui chuan soi tur she to heklo ama khazot mai la tinia ti pa in ngama chu han mel zawa ngamala chuan ngai to chiang manglo zet chung hian kanin angrenga lom alo ti liam ve puata sai nu na chu anui zakher mai tuk chuan e hun thleng po in lal le khonbol upa te chu an la ti tui viau mai si a sai nu na chuan a chian pa ne na chuan I e masamai te ang u an ni zong an la ti tui e mai ati a ngama chuan ngoi te ipa ngai dan ani le lo pe ka nge kan chan ngam don mia lo chenia o fiam thuti tak deuh chuan a han ti a sai nu na chuan enga afak ngai du su ani hi zong ati dan ve reng hi nia a ang buana a sha zui le chuang ngai lem hleilawa tiru cho chui ei teng u karila cham to te mai nia ati ta ka chuan in chunga chuan in zui lut ta hloma chome ina zirboka an ei puartlang kher mai sai nu na puarlu tuk chu a ir ok thei hialani vaibel te zu in an han thu khomwang le te a chumi nuwa ngamale thangpui te chu in lampanin an kir le ta chawa
konga an kalai chuan mi te chuan an lo mudu kher mai mei thai fa pa ve mai in nula mel thazet mai han kalpui ta mai chu makti lo fa reng hi an om lawange ti hial tur khopin an lo thlir dau hloma abik takin thangpui chu an en du zual bika anung lama tangte chuan an da thlir zui vonga kan mei thai fa pa chuan khoilam la sinu la nge aron kalpui tak mai chu le ti in an in zo ru neu hloma khatia an ho tu pa an kalsan nu kha sang china ho te chuan ding takin kholaman pana khwa an thlen ve le lal ina lut ngalin thil om dan engkim mai chu an shil ngal veka lalpa po chuan buk ngut pa in a pasal thache dan chu soisil ta ka ruangin a fakle zoka thang thuyan engma po soi lova aru karala han pem san ngot mai khan athina tirimin ama timwal photuma angai mia mai ni engpo ni se sang china chunga phot tha in an shia a chuwang chuan sang china hote po chumani in lama hori turin atita hloma zanthum zet aral to a sang china mele ro chuan ron lan tik ni reng anei talo mai an ho tu pa chunga chuan engthil chiang nge thleng ta ang ti chu an ngai to an sa hle a an zinga phanchang berlian ke wa chuan a thian te ne na chuan ka ngai a thata hlek lo mai ka ti kan ho tu pa chunga hian thil thalo taka thlenga ni ka ring tariau mai chuti chu ni lo se khwa aron lu dai to tur a han ti a thian te po chuan a ngai dan chu an trom pui hle a ne theilo ang hiala an lo ngai an ho tu pa chuan angam lo wala tong tama em nyang ti in an in zo dil ru theu hloma lian ke wa chuan engpo ni se kan lalpa ne na chanchin ka han thlen photange anin rem ro dan tha jok po lo nei ma na a han ti chuan rem an ti tlang hlom hle a lian ke wa chulal ne na chanchin thlen tur chuan akal ta ngala darsen kholal pangur lian puya chuan lian ke wa thu soile ngai dan te chungun tak hian alo ngai tha a aruk tak chuan ani po hi angai lo thalo ve to hle maya sang china hi pasal changang ani awangin ram hnuaya ala tap khotlai te ani a han ring ril ru dewa han ngai ven ngal tu chu tha in a shelawa lian ke wa ne na po chuan eng po chu ni se zan ni khatal te chui han nga khotlai le photila chumi hnuwa a chanchin engma kan shelawa ni zongin che tlak dan tur te po kan ngai to thale zok don nia a han ti a lian ke va po chuan lalpa thu soi chu rem ti pui ti sha takhian alu chu han bukat ngata a thian te ne na chanchin shil turin a chuak le ta ngala a thian te omna a thlen ve le lian ke va chuan an lalpa ngai dan le thu ron te chu han shil zung hloma ril ru nuam lo tak chung si in an ho to pa chu han nga le phot an ril ruk tlang ta hloma ni thum lai an han ngai chan le hnu po a sang chi na mel ron lang thei ta lo fo chuan an ngai that lo na ati zual hle maya sang chi na nu phei chu tap keu renga afa pa nei chun chural kuta athi tamai ani a ring tlata lian ke vate ho ne na po chuan muang chang lova afa pa chanchin ngai venturin atur deuh reng maya ma se an lalpa thu lo chuan an che chuak ngam mai big si lova darsen kholal pala chuan a pasaltha chu midang kut tuar han thimai thei tura reng arwat lova sang china chunga hian engi mothil makdang lam takathleng ani aring zok zama a chuwang chuan lian ke vate ho po la che chuak ri lo turin a khap nge a ma se zanthum lai an hanria le chung po a sang china mel aron lan thei tak lova chuan ngur lian puya chuan sang china chanchin chu ngai ven turin lian ke vate ho chu atir chuak tange a zing khofing cha ma shetin an chuaka an vain pasari lai an ni ba ka silai le amu tamtok an pai chewa an ho tu pa chunga hian engthil chiang nge thleng an chat lawa wangin an ni po chuan enge an vaton don ti soilok thei ani tlat lo chuwang chuan engpo ma chon thei tura in ring sa ranin an chuak ta reng ani amma an local to na nu zela khan an kal le chara kong laka han chol khomwan ei po nei lovin an kal ngat hloma
Pasalçha rual voiduai lo an ho tu pa hovaram tuai lo cheta to chin ni awangin an tuara fein an ngal chaklom e maya sazuk tlan chia ang main ram hnuaya chuan an duk pur maya ni lo sul hon hun om vela chuan a hma a thang thuye te an phang na hmun kha an va thleng le hlol maya vai bel te zu in an han thu thlan dai ma sate te a lian ke wa chuan a chian te hne na chuan helai hmuna chang hian kan in kalsan ta kha ania eng thil chia nge thleng ta ang le o ti in han ngoi wanga an zinga pakhat sang ka pa chuan thangpui kha a mel tha ema kan ho tu pa hi adoi a zo to ani te karing rum mai khatiang khopanu la mel tha te kha chuan engemo ai riau an nei du te ania aron tv a midang po chuan nui de hak chung hian ni e diro khoi molai ram pilri la emo ni hian min she chang hau lavin nuam malo chen ngat mai hi anianga an hantia an nui tlang dar hloma shangka pa bok chuan thangpui chu ka khongai mange kan ho tu pa in du to kin han kwai phar vel ani om sia a chaw ve nak ngatang ho tu pa ber po hi chele tur om ya lavin alo muzoi der zok ani lawang mo nui chungin a han ti le a midang chu za om tak khian an lo nui dar hloma khwa ina thim hnan ti mai si a zan thim hnuaya chuan eng han ti thei om chai heklo ria buk turan swal chop ta chu hloma chungte zong an tan thil har sa ni heklo le ol samzet hian zan khat hanja na mai tur chu an pe fel ta thuai maya an ei tur ken ang te chu an han bua sai le soka an lo ti chang to boka zanji han ei vel po chu an ol sam tlang hlom kher mai zanji an ei kam chuan dan pa ngai te in vai bel an han zule wang hloma tu ma soi chuak kher lo tu man soi chuak kher lo ma se an ho tu pa chuan an ril ru alwa atlang hle ti chu an thut ngoi ngiai dana chuan hairual ani om love ni e voitam tak chuan ho tu pa thlazar hnuaya indona tam tak an lo ma chon ve to china an ho tu pa kyanga chuan an huai sinin hlau reng an nei ngai lo sang chi na bula chuan hlau eng ma inei thiang lo ti chu an thu von ber pakhatani thin huai po an huai sen nang yang mai ke puiril cham ko ham tak po ni se an ho tu pa muwa chuan hlau na reng nei lavin an pom chil mia zel thin ani kha ma se tu na chuan an ho tu pa kong eng ki ma an ma ni kai shwaya zirtir thin tu chu a thi nge dam ti po she lavin an om tamai chu ani si a an khwa a har tlangin an ho tu pa chunga chuan thil thalo tak a thlengang ti mol mai chu an hlauril ru hle ani mutmuna chuan atuk lama an malak dan tur te soin an ti nak hloma ma taka chen chwa an tuma wangin rei tak po meng lavin an muhil ta thuai hloma an chunga chuan van doi na rap thlak tak a thleng don ani ti re an che si lo zan arei to viau ti a chuan an ria buk lampan chuan chhum leiwa ki aron tle phei del mai le chumi rual chia chuan khoilama tanga ron chuak nge ti po siat lo rul pui lian rap thlak lutuk tak mai chu ron lang ve hlol mai boka chu rul lian em mai chu buk lampan chuan a tleng phei shuawa a tleng zong te chuan lei chu a ngor nging der thei hialani chhum leiwak po chuan an ria buk chu han tuam chana a tuam cha tula kar lova buk chung ni a che vel chu tuam chuak ta veka lian ke va mutui lai chu eng thile mo hian ati har lol maya han tho mai hi tuma ma se mak tak mai na che thei ta ozo lo mai chuti na kalai chuan abulamu an chan pakhat chu han che chota chumi rual chia chuan enge mo hi a han ri deu ropa an chan pa che thom po chu re ngal mia lian ke va chuan a chan te chu han aw vak hloma ma se an buk chung chu mang ang orol hian a khat ta zoka ani nge po chu mit meng lian kel kol le sen ru mai nai zeta ron mel tak runa chuan arak thota chumi rual chia chuan ataksa chu ron thip zoka eng ma a she chun zom talawa
khua aron vara sawa te po chu thingzara an chiari nak hloma buk chungi ro chu the me ang main are chiap thunga darsin kholal pa chu alal inchunga chuan rilru avei nei ti hriat tak mai hian avei ton sek maya achang le ama hriat thamlek hian a phun le sap thina a dan chu makan ti em awangin boy hote phei chuan an hlau tak zetani tlang aw pa po chu kil khata lal thu chuak ngai changin loading ve kar boka lian ke vatia ho kha an chu atangin zan sari zet aran le to a chanchin engma an la ron thlen lo ba ka an mel aron lang thei tareng reng lo mai chuan aril ru atinuam lovin angai po thalo le to a ral kutwarin an vathi tamayem nyang chu zona chu voi tam a han in zo china a chan na ero ashe chuang si lo engtia ma han lak tur nge nyang ti chu angai to an sa hle maya a to pa zong a khon bol upa ti ne na ngai to atlan chu thazokin a shia a tlang aw pa ne na chuan khon bol upa te ko khom thuai turina han shila rang zet hian tlang aw pa po chu atek chuak ngal nula reilote a khon bol upa te po chulal ina chuan an ron lut khom thak hloma lalnu chuan a tuibur al chu lo che diata anu nung bera chuan khon bol upamin man ku nga chu vaibel pakhulat hlat chung hian aron lut ve a midang thutna bula chuan thutmuna han rem pa in lal ne na chuan eng thu nge ni tangai awa poimu om ve mole chanchin chalo lampang chu ni em lawang chu mo ti in thil omzia soi turina han nge na lalpa chuan i ani hei ka pasalcha sang china le a hote chungcha ngai to angai tlat mai le hemi thu a hian infin na le remshiat na kamamo hle bokdon ani ti pa in thil omdan chu akipakoi na han soi chara khonbol upa hote rilru chu bai tanak mai an ngai dana in personin an thu la chu size sa nuai mai si a heng khonbol upa te singa hian sang china hi noksak lo ti tok an om ve nual mai tin chu tia mi du lo chung a han zui le an khonbol ni pui thang thwe te nu pachung a che dan chuan atilom lo hlom hle ani chen kha chuan sang china chu cho an tiril ru hle zoka a hote nen chuan bohlen dai ma se poyan ti reng lo sang china hi a in luling rei to lutuka khonbol upa ti la chu za na reng anei box si lo hei wang hian sang china chung thu a kher hi chuan an dil ru a thu mun tlang hle mai chu wang chuan an lalpa ne na po chuan cha an ti dan ang anga ma lamai turin an ron ta top mai ani lalpa po chuan thil om dan chu shethiam ve khop mai a khonbol upa ti hian sang chin hi an ngai na lo ti po hai bik lo ma se a pasalcha sali ral ma a alo in nga na ama ti ro pui tu ber ani tat boxi a khonbol upa ti ne na chuan chutian ang ni berin thuron min pek turin sha silawa chuan daktu ka tlangwal hovin an chanchin wanga even mai sela tha ange a hanti a o chu dam thup na in a khonbol upa te chunga chuan alung ni lo hle a man kunga chuan kan lalpa soi ang chuan naktu ka tlangwal hovin wanga even se tha ange nu naw ero zong kan ti thlabar hle don ani hi a hanti bowa lalpa po chuan dik atiril ruviaw maya sang china le a hote bo thu chuan mi thin a thong hle don zong ani lo chapovin lo nun chedeu ta po ni se sale ral ma a khotlang muan tu nu naw chenina an thlamwan pui chin kha ani tlat si a tikhan bunga na chu du tok le phot mai la kalati hlei thei vak lawa om na nen ka khu na saryaw maya nak tu zan lama chang chuan kan pan ron chiar le mai sela tha om mai